ama sain thlir tu te chebei ka buk le vek chewa tu chuma chuan hei tun lai a chuan David Sailo kan ti milar tak mai ama identity thupa social media platform sang sanga a thu tha pui le thu mak pui ron chak chuak fo thin kha an man an tia hei ron lar chiam ani chu kan video ma sa pokhan karon da kha ni a tun chuma chuan a news thar ber hi kan thlir le dor ani a poni se hemi David Sailo chungsang a hian sarkar ho tu lian te beng a thleng rang hle mai ani chuan MP tuna MP kan nei thar tak puri chata chungchak a pokharin thu boi kha anei mau mai sia chuwang chuanin David Sailo ni arin hlel hi a khe si harit viau thei bokania engponi se weilam panga chanchin thar ber ron chuak hi kan thlir hawanga uluk takhan lo ngai thang che David Sailo nia anrin arlel chuan moya tuirial high school headmaster chu Mizoram sarkarin ana thona atanga choltir na thupek suspend order achua aron tiriap mai ania hai bondon le ani David Sailo case ma hian vaireng te a Mizoram police officer pathi SI le ASI duty te chu January ti som sani somni pali khan suspend an lo ni towa an case ngun taka chui ani nuwa thiam an chan le tak wangin suspend order hi hli ani baka an suspend chung ni za somni pariat chu on duty anga ngai sakin hemi chunga an hlo po sarkar a pele le vek ani aron ti bokania poni se helai kan muang hian David Sailo niarin hlel arlel chuan moya tuirial high school headmaster chu Mizoram sarkarin suspend order achua aron ti ania intin zel nge hi akal chho zel don tuna hian zoram mipui enan thlir thupani chokan sir zelang David Sailo ni nge ya shria judicial custody da ani phone pakhat aya tam atagin video le thua upload train aron ti hi Zalen news sinaron tarlan ani Zalen news jun ni sari sani somni pali Lok Sabha MP nita puri chat vanal mangayan defamation case at helua Mizoram police ten an chuida kal zela nimin tlai khan David Sailo ni nge ya shriat arlel chuan moya son of arlel sangliana galili veng zema bok chu judicial custody a mekani Mizoram police cybercrime te chuan he case non cognizable case ani awangin thu zo fia tura kaubak ti thai an nei lo thua soya ma se ko chuan cognizable case a alet ta ka wangin an chuita ti an soyani rin le sang an nei te sourcim zelin ato pa tu na an man tak arlel chuan moe hi manania ma se ani hian tun thleng hian David Sailo anga puna hi ala phathung aron ti ania imponi sela ne kan soyang khani kan video ma sa pohan karon da khania David Sailo ne na khan kani lo zi lo soite hei kani lo na puya min puwa ti khan hemi pu alet chuan moe hianin mase sabat holani chuan khatinga avathon kha David Sailo pokhan in aron reply ve ngei khania chu kan video ma sa pokhan karon da khania Facebook te khatiang WhatsApp ate khana viral chiam to ani chutiang chu ne tuna hian cybercrime lampang te hianin ani theiani antia anrin ber ani wangin ti hianin choi kai hat ani amaro chu ani nge ye ti confirm na ero kha chu anla nei chial lo te pon an soi bokani richard vanal mangai chuan a chanchin an zia dana mi pathum David Sailawa Tuesday nightmare le tlang ming thanga mission veng thang telaka hian defamation case si a faila cybercrime police te chuan Tuesday nightmare le tlang ming thanga te chuan thatakin an tho pui ti an soya David Sailo hi an hriat lok theilo awangin case sian hun adu ti soi aron ti bokania adi khop maya uma pui Tuesday nightmare te puri chata MP ni ta te nen po an chan chi chukan shrevek to me Mizoram police te chuan Facebook te nen an tran ho nuwa David Sailo account le phone number in thun zom te chu alet chuan moya phone ngei ani ti an chui chuaka ma se ani hian a phathung meni somthum pakhat sani somni pali khan alet chuan moi hi police te hian an la a zan khat an kol nuwa juni khat khan chhuale ania judili an man le a an man masak le an man non inkara hian David Sailo account hi chum tam tak ti chiat tumani thuan soi aron ti ania engponi se ne David Sailo ini antia ani in kanilo ati miau mai sia chu case kallai ania lelama chuan ne pu arla chuan moya ani hi David Sailo nit hei bera an ngai ania nevaring ania dikhan cybercrime lampang te an va fuchat mai ania amara chu vai ni thleng hian ama hian ala phatlat mai chu ni ani na taka chuan kan ni lo na puya hi chuan kan ni kan pi thei lo ani khatiang deuh khanin tura po hian
alo ni lo thu thei tho maya antinan Mizoram Police chuan Facebook te nena an tran ho hnuwa David Sailo account le phone number in thun zom te chu alal chuan moya phone ngei ani ti an chui chuaka ma se ani hian a phathung aron ti ni a hei helai rawat po hianin ngai tua tur thil tam tak chu a awm halani ma chan chu Mizoram Police te khatiang thu nei tu mi thiam tak tak te khanin ani thai ani ani nen hianin anin zom tlat ani David Sailo account hi an tia amaro chu ama ber khanin akani miu lawalom keima hi min puintum zo kani alo ti tlat si chuan thu chiang kha za khan ala soi thei lawani chu wang chuan case kal lai ani an chiar zel potang police te chuan digital evidence about thei awangin phone number hi an ta lang du lo tian soya David Sailo account nen in zom phone number hi an kola aring po in alet chuan moe phone nge ya hian ari chuak ti an soi bokani police chuan fin fiana hi nei thato ka anin ngaya ma se alet chuan moe hi David Sailo nia puna hi tun thleng hian ala phathunga police te chuan court thu thuk na engkim ain ngat to ti an soi aron ti bokania puni se helaya an soi dana po hei phone number hi an ta lang du lawa David Sailo account nen in zoom phone number hi an call po khan ain ring khan alet chuan moe phone a ari chuak an tia lelama chuanin a chiang view pona ngai thaiani State Project Director Samakra Siksa Mizoram lelma chuan chuan arlet chuan moya son of arlet sang liana tuirial RMSA High School headmaster non functional hi thu boy nei lai ani awangin suspend na order ati chu ve bok aron ti ania ania taka chu sarkar na kan sarkar na thok kan tiang chi ngat phei chuanin a thu boy an nei chuan tiang hian ti zel ania chuan helai kan huang hian an call khanin pula arlet chuan moya phone a aron ri chuak ani si chuan kha David Sailo account na phone number an daila pu chuan moe phone na rik chhuam yeu chuanin in soi fi hlim reng chu a haravio mai thai ani a chan chu khatiang khanin police ten chu a chui tu cybercrime lampang te khanin fin fiana kan nei thato kani an tia an konfi to sia chuan emo ama rin lel thaina tur thil kha hei an hmu bel chho zel ani phei chuanin alo di nge ani ngat phei chuanin a poi hle don ania chuan tuna kan hmu po hi order an chhuak kha ani bokani atian an na atang khan tuirial RMSA High School headmaster ni tang khan suspend order kha an chhuwa rup ania ani da taka chuan hetinga nu pui fanau nei ania tiang khan an na atang an suspend ngat phei chuanin le lam zong tak chuanin a khongai thlak hle maya lo ni lo sela thu boy te pon nei lian chho lo sela ti kha kan du pui ma zo ka ni chan chu an le na tom hle maya nu pui fanau te an khongai thlak ang reng hle maya chu ti ruanin social media hi mani ni na thupa adu du soina na man hi a him ber lawani ti hi alang chiang chho hle pon alangani chuan tin zel nge khe saron kal zel don thu tharom chuanin karon da zel dora uluk takhanin ilong even zel don ne